tun tun chu tangkong le honey burger sual kanen hole don ani honey burger nen hian the tangkong no hi ani tiat tok khopa an hu nom kher mai chak jok ni tumin anin sual na samai tu jok nge ding chang ti chu en zel chuan riat po har khom mai anin ne to khopa thei top chuin anin suala honi burger in an se fu chang te po chuan tangkong chuan a se na chu thing thave zel maya anin ne to khop mai a mei te chuan an hlap pa vel thina honi burger pon tlawm mai atum lo anin ne to khop mai tu zawk nge tak chu ding chang mo an truan hi a thadu nem em maya anin se don point an beng thlajung zung maya in sual hin lo thiam khop mai zirtir an ngai lo an bon dun khop mai tu tak chakang mo ti mai lo chu soi tur pom lo honi burger te hi an vun hi a cha em em a na hi an hre har em em bawk ani chutiang bawkin tangkong pawh hian vun chha tak mai ani a anin sual tawk em em ani tangkong hi sahel te pawh an pet thla hlok hlok thei ve a a then ni chu an dolh mai zel ani he honi burger pawh hi a dolh mai thei a ring ni nge yang chu thei tawpin honi burger pawh chuan a bei na samai anin sual na sa tak zet ani an chaw pawh an ol an chawl hlei thei lo an thin a rim dun em em a tangkong hian a mei hi a hmang thiam hle a a mei hian an hlap leh pawp thina honi burger pawh meng na na chuan a lo pum thiam khawp mai anin sual na sa kher mai tlawm tum lo ve ve an ni a tharum an thaw na sa kher mai ramsa te hi an mah ni tawkah chuan an chak hlawm hle a style dang deuhin an bei leh thina tangkong chuan lehlam an hawi sana a mei a hlap rem chang tur tak ni awm tak hian amai rawh chu honi burger chuan lo pum ve man zela tangkong hian ha hi a nei lawm ani chu aw tih mai tur hian a awm a tangkong hi chum thil dolh chi an ni a ha hi an nei tha vak chuan a rinawm lo a se an se ve pawh hian a thlah rang thei em mai honi burger chuan a hmui nawah chuan an se bet thin a tangkong chu a theu neu lo khawp mai a chak ve khawp mai a talpit ngal ve zum zum zel mai ani henglai tangkong te hi an lian thei em em a sakhi pum te chu an dolh zum zum thei mai ani a lian tak tak ho chuan helai mi chu a naute a ni a rinawm a chan chu honi burger nen pawh hian an in tiat deuh reng mai a taksa hi a sei bawk a
tangkawng pawh a tlawm duh bik mi alo theih tawp chu in an inse in an in thing kual nasa mai tangkawng te hi an lian thei em em a henglai thler ami ho hi chu chak pawh an chak hle ani Honey Burger hi ramsa zingah chuan tlawm hrelo tawp tira kan soisual tampui lawang a mei te chuan an hlap kual leh thin a Honey Burger pawh a lo in ring bawk a a bum hle zek zek thin a tangkawng pawh a chau deuh ta ani ange a chang chuan a seh na na a an mutil san leh amati mai tur hian a bawh san leh hle hle thin a chau ve tawh khawp ang lehlam a hawi a a mein an hlap vel thin a duang thal chuan Honey Burger pawn a seh nghet zo lo henglaiah chuan Honey Burger hi hlau nei lo an ti tawp mai ani an hlau leh an tih ngam lo hi a nei ngai lo a tangkawng pawh a sil ong ve deuh tran a niang a che a rang tawh lo tlat an hnong tulh hrut hrut a a meilam a hem phak thei mai tur zawngin a in siam rem ve zel a an hmuh nawm ker mai tu zawk hi nge tran ve li an en mai chuan Honey Burger hi a lian zawk in a lang ani Honey Burger pawh a chau hle mai a thu hle hle a hawi vulh vul a mulukolh tui chu a va hmu a mulukolh chu hnawh kian tumin an awm a a tui chu a la a seh ke rop rop mai a tan chuan chakna tha tak ani dawn ani an ei deuh bor bor a chau tawh bawk a he mulukolh tui hi chuan chakna a pe tha nghe yang le turu tak ani.